He khawvel infiamna chi hrang hrang zinga mite ngaihven ber leh mite ngainat ber te zinga mi chu football hi a ni chiang a ni ti ila kan sawi sual tam awm lo ve. Mizote zingah ngat phei chuan football hian hmun pawimawh tak a chang a. Infiamna kan sawi tawh chuan football ngei hi thawm nei lian ber leh huha ngah ber a ni tih pawh kan hriat vek kha. Mahse, Football kan en nasat leh kan ngaihven ang huin footballers ten field pawn lamah enge an tih thin tih erawh kan hre ril lutuk lo niin a lang. Chuvangin tun tumah chuan khawvel footballers lar te zinga mi tanpuina lama inhmang nasa zual mi thenkhat i han tarlang ila. Didier Drogba, Footballers te zinga mi tanpuina lama thawh hlawk i sawi dawn a nih chuan ani hi i sawi hmaih thiang lovang. Chelsea Football Club tana hlawhtling taka lo khel tawh leh an ram Ivory Coast in kum 2006a World Cup an khelh theih nana thawh hlawk bera chhal ngam Didier Drogba hian an ram hmasawn nana thawh hlawk hle a. Kum 2007 khan Didier Drogba Foundation tih chu an rama mi rethei te dawmkan nan a din a. He a foundation din hmang hian mi harsa leh mi chanhei te nasa takin a tanpui a. An ram Ivory Coast a remna leh muanna a lo thlen theih nan theihtawp a chhuah bawk a. He mi avang hian an ram mipuiin beiseina nasa tak an neih phah a. An ram mipui rilru sukthlek chu nasa takin a tha lamah a hawi tir a. He a thil tih ropui tak avangin Time Magazine chuan kum 2010 khan khawvela mi rilru hneh thei mi za a thlan zingah Drogba hi a tel pha hial a ni. Mesut Ozil, Germany tana vawi duai lo lo khel tawh thin leh football club lian hrang hranga lo khel kual tawh Mesut Ozil pawh mi tanpuina lamah a thawh hlawk hle a. Kum 2014 a World Cup-a an champion avanga a pawisa nawn zawng zawng cheng vei bel chhe hnih chuang chu 2014 World Cup thleng tu ram Brazil-a naupang dam lo enkawl nan a hlan vek a. Turkey leh Syria rama raltlan chhungkaw tam tak tan refugee camp 60 lai a dinsak bawk. Heng mai bakah mi nuai chuang ei tur a pek te. Khawvel hmun hrang hranga mi 10,000 chuang an inzeina sen cho a tumsak te. Covid 19 avanga ei tur mumal nei lo a sum hmanga a tanpui te chu a thil tih langsar zual thenkhat te an ni. Jermaine Defoe, English international footballer, Premier League club hrang hrang Tottenham, West Ham, Sunderland te leh club dang dang te tan a lo khel tawh. Tuna Scottish club Rangers FC tana khel mek Jermaine Defoe hi footballer thenkhat te angin lar em em lo mah se, field pawn lama thil tih erawh a ropui hle. Kum 2013 khan Defoe hian Jermaine Defoe Foundation dinin chu mi kaltlang chuan naupang chan hei zawk te nasa takin a tanpui a. A bik takin Caribbean naupang rethei tak tak te a tanpui nasa hle. He a hnathawh ropui tak avang hian kum 2019 khan an rama chawimawina sang Order of the British Empire chu Queen Elizabeth-i hnen atangin a lo dawn phah nghe nghe a ni. Cristiano Ronaldo, Tun kum 15 vel kal ta chhunga footballers te zinga huha ngah ber te zinga chhal ngam. Mi tam takina an tan rawn leh an ngaihsan rawn. A club khelh tawhna apianga a ber nihna hauh thei zel leh an ram Portugal pawh no mawi chawipui tawhtu Cristiano Ronaldo hi footballers te zingah chuan mi tanpui nasa ber te zinga mi a ni a. A thil tih that tam tak zinga a langsar zual te hi han tarlang ila. Kum 2014 a naute thlasawm mi lek dam lo enkawl nana cheng nuai 60 chuang a pek te. Kum 2020 a Gaza School din nana a Golden Boot Award dawn a lilam atanga cheng tluk leh ding awn khat chuang a hmuh chhuah sak te. An ram Portugal a hospital hrang hrang thawm that nana cheng tluk leh ding awn chuang a pek te. Kum 2017 a Make a Wish Foundation tana a Best Player of the Year dawn a lilam te hi an ni a. Heng bakah hian inelna a champion nihna atanga a mimal pawisa dawn tam tak te chu tanpuitu pawl hrang hrangah a pe deuh zel thin bawk a ni. Gareth Barry, Aston Villa te, Manchester City te leh club dang dang te a lo khel tawh thin. Tuna English Premier League a khel tam ber nihna chelhtu Gareth Barry hi kan la hre theuh awm e. Pa rorum leh ro thap ve tak, lehlam pawl te tana tawrhhlelh awm ve thei tak a nih zia te pawh kan la hre ngeiin a rinawm. Mahse field pawn lamah erawh chutiang mi chu a ni reng bik hauh lo. Mi tanpuina lamah a thawh lawk ang reng hle. A hnathawh that tam tak te zinga a langsar deuh te chu. Malaga, Spain-a a in ropui tak naupang chanheite tana a pek tak te. England rama tanpuitu pawl The Prince Trust tana ambassador a nihna anga naupang harsa zawk ten an theihna zawng zawng an hai chhuah theih nana tanpui te. Thisen cancer in a tlak buak mi tam tak tana pawisa tam tawk tak a pek te hi an ni a, heng bakah hian pawl hrang hrangah nasa takin a inhnamhnawih bawk a ni. Michael Essien, Ghana ram tana footballer chhuanawm leh Chelsea Football Club tana player tangkai leh thawhhlawk tak lo ni tawh thin Michael Essien hi midangte tanpuina kawngah a thawhhlawk hle a. Kum sangni pakua khan Africa-a mi rethei leh chanheite tanpui nan The Michael Essien Foundation chu Ghana-ah a din a. He a foundation din hian ngaihventu leh donation petu pawh a ngah hle. Essien hian he a foundation din kaltlang hian damlo tam tak enkawlna a phuhruk sak a. Vantlang hman tur bual in leh inthiarna te, tui thianghlim in tur supply te leh library te a din a. Tin, mi retheite puala sum hai chhuah nan footballers lar dangte sawmin charity football match te a huaihawt thin bawk a ni. Dark Kite. Liverpool tana hlawhtling taka lo khel tawh thin Dutch international footballer Dirk Kuyt pawh hi footballers tam tak zinga mi tanpuina lama thawk nasa ber pawl a ni a. Amah ngeina a din Dirk Kuyt Foundation hmangin kum 2006 atang daih tawh khan an ram Netherlands mai bakah Brazil, Nepal leh Ghana-a naupang chanheite tan nasa takin tanpuina a lo kalpui tawh a. Tin, a pawl din dang Fun for Everyone kaltlangin pianphunga rual ban lote tan infiamna chi hrang hrang a huaihawt thin bawk a ni. Nuankaw Kanu Tunlai tleirawl lam deuh te chuan Kanu hi kan hre pha kher lo mai thei. Arsenal leh Portsmouth tana lo khel tawh thin Nigerian footballer Nwankwo Kanu hi footballer tam tak te zinga midang tanpuina lama thawhhlawk ber pawl a ni a. A pawl din Kanu Heart Foundation hmangin mi tam tak nunna a chhanhim tawh a. He a pawl din kum kum 2000 atanga vawiin ni thleng hian Kanu Heart Foundation chuan mi zanga chuang open heart surgery hlawhtling takin a lo tihsak tawh a ni. Lionel Messi Mi tam takina khawvel footballer piang tawh zinga tha ber leh thiam ber an ngaih Lionel Messi pawh a footballer puite ang bawkin tanpui ngaite tan a luang liam ve nasa hle a. Kum 2007 khan Leo Messi Foundation dinin he a pawl din hmang hian naupang tam tak lehkha zirna leh hriselna an inenkawlna a tum sak a. Tin, pianphunga rual ban lo naupangte enkawlna kawngah pawh a thawh hlawk hle. Mi tanpuina lama a thawh that avangin UNICEF chuan Good Will Ambassador atan thlangin UNICEF kalthlangin ram hrang hranga naupang chanhei te tlawhin a zin kual thin a. Leo Messi Foundation leh UNICEF tangkawp te chuan Syria-a indona in a tihbuai naupang te chu sum leh zirna hmanraw tam takin an tanpui a. Messi-a hian Kenya rama tui pump siam nan leh eitur tha lei nan sum tam tham tak a lo pe tawh bawk a. Tun hnaia sum pek chhuah langsar deuh te chu Covid 19 in a tihbuai avanga chhumdawl nan a ram Argentina leh Spain a hospital te chu cheng veibel chheli chuang ve ve a a pek kha a ni. David Beckham Khawvel footballers lar te zinga lar bera an sawi hial thin. Club lian tak taka lo khel kual tawh thin David Beckham-a pawh midangte tanpui nasa ber te zinga mi a ni. Tanpuitu pawl hrang hrangah a inhnamhnawih nasa hle a. Amah leh a nupui Victoria Beckham te chuan anmahni sum ngei hmangin Victoria and David Beckham Charitable Trust tih chu kum 2005 daih tawh khan an lo din a tawh a. He an trust ina a tum ber chu naupang pianphunga rualban lo te tanpui niin ram chhung leh pawna naupang te an tanpui nasa hle a. Tin, Beckham-a hi UNICEF tana ambassador niin Africa ram hrang hrangah HIV kai naupang te leh natna dang chi hrang hrang kai te tlawhin a zin kual thin a. Heng bakah hian charity pawl hrang hrang, sipai, indona avanga ram tui lei lo ta te chhawmdawltu pawlah te, Naupang rethei chhanchhuaktu pawlah te, ram hrang hranga khuarel chhiatna avanga tanpui ngaite tanpui kawngah te Beckham-a leh a nupuite hian pawisa tam tak tak an thawh thin bawk a ni. Awle, khang kan han sawi tak te bakah footballers fel tak tak, midang tana inpe zo tak tak sawi tur an la tam a, a lehpek atan chu chu kan dah rih ang a. Tin, kan han sawi tak te ho pawh an thil tih that zawng zawng sawi sen a ni lo. Tun tum atan chuan duh tawk phawt ang. Ka video min lo en sak avangin ka lawm e. Malsawmin lo awm zel ang che.